khoya emo kanzina zan khadriak tura in ngai kha har satna ngemo vangin zan ni zan thumte ria ngai thut po in kan nual roi zelani a nasa hnuaia van sang lon mi Sunita Williams-i le Butch Wilmore-a te ro chu kar khat cham turin space anjina kar khat dang cham bel chu soilo thariat chuang an cham tareng mai le engwange heti chen an cham tak mai van mi ten Christmas thlengtal cham turang enin ran lukim an lo tal sakdon wangin an cham tareng mayam ni le achan chu engpo ni se Christmas le kum tharni kha van thengreng an mangta thowa urlok zan le kum hlui thla zan khan an tlai war vengem le hal pu le hal moite an hal lui vengem le zona hlir ani heng mi ro pui pahni te hi heti chen van thengrenga an chamna chan chu an chuan na vankhawhthei chuan a hruai thleng chho theia ma se aron chuk pui thei to lo wangani heng American astronaut pahni te hi June ninga sangni somni pali khan khawvel chhuahsanin van thengrenga International Space Station ISS chu an pana kar khat an han cham hnuwa ron thlok ho le tur an ni a ISS a hian han ti tur an nei hran pa po ani lowa anjin chuana chan ber hi chu nasa ne na thok dun Boeing company ten vankhawhthei an siam thar Boeing Starliner chu van sang azin pui turin atlak tak ti an han te sani ber mai nasa le Boeing company hian contract dollar tluk le ding only hu zet an neya ISS a astronaut ho han da le hruai ho le chu an contract in atum berani a Starliner hi hetianga transportation atana Anmahni tura Boeing company in vankhawhthei a siam mek chu ani kumtam tak chung an siam to a fu tok lo na lai te an muzela tuna hian a tha thokhat to an ngai wangin an ni pani hian an han test flight ta ani chu Juninga a Cape Canaveral atanga han thlok chuk chu Jun ni ruk chonu her reta ISS a anhanin bun fel theita a ISS a astronaut lo sa tenen lim takin anin lom tona Boeing hi private company zinga mihring chuan theina vankhawhthei siam le thlotir ma saber.tu anni a hemi ma hian Elon Musk company SpaceX chuan kumsang ni somni mei thla khan an lo ti thei ma sato ani ISS hi enge ani han soi bel le masalokila van thengrenga khian van lam chan chin chiang zo ka zirna turatan khawvel ram sang tangrualin bawk an han kho a minga International Space Station an ti a hei hi chu vankhawhthei lam ni to lovin chen na mun le thil zir chian na laboratory tura hanrem khom chop ani to ma zo kani a seizong po football field puitling chen zet meter za pariat a sei ani a mut pindan pariat bedroom pahni le insoi zoina gym pakhat anei thlapani he ISS din tur hian ramsang som panga zet anin rola he leya in hal hle ma se USA le Russia po he ISS din na hian sa takin an thok duna leya anin huat na te da tha in van nun an temek te po ti ila tuin nge adik lo ti theyang ni an han sa zowa kumsang ni November thla tang khan luatu anom chun zom ta charani atlang puin mi pasari an chengin na an thok deuh reng thina apang vela hian solar panel lai tak a trup maya heng solar panel atanga electric in siam hi ISS tinung tu thrui ani ISS sian darkar khata KM zali somriat vela chakin khawvel an thlo hual ve renga darkar somni pali chung hian voisom paruk a thlo hual manani apang vela hian vankhawhthei hanin barlu na tur mun ol an siama vankhawhthei te an hanin barlu fel chuan chuang te chu ISS a hian him takin an leng lut thei ta thina ni eitur po tharuk dai che khol reng ani thina thlanga tharuk dana heta te hi midangin an thlak kwal thin bokani ti chuan le kumsom ruk pakhat mi Butch Wilmore-a le kumsom nga pariat mi Sunita Williams-i te po chu ISS alo sa tenen lim takin anin loma kar khat chung vel in mikhwal turin an khosatran hota a masian beisei ang diak in thil a local lo top mai ti an thachuak thuaya mikhwal cham rei an ni na hun chu a in tran ani tanghal deuh der mai thomnoak thak po an run ken tamdon lo te lul nen an boi ru ve ngotang cholni kor hak thak po an keng om der silo kan soi mai mi lo tur chu heng satellite kan ti te
mihring phur chi vankhawhthei kan ti ang chi te hi Anmahni longin van theng renga an han in kap kai ani lowa rocket in van theng renga a phur chho nuwa an in then dara satellite le vankhawhthei te chu Anmahni in an chevel ta chau thin ani Starliner po hi United Launch Vehicle ULA ten an siam Atlas 5 rocket mangin van theng renga phur chho ani a hemi nu hian Atlas 5 rocket atang chuan tlasangin ISS hi ama in apan ta chawani vankhawhthei te hi leya an ron let le don hian ama a Anmahni phur tu rocket kha an mamo to lowa achan chu ama kha chuan leihip na le boruak nek na thlo chhuahsan tur khan khol chak tak kha angaya an let le lama ero chuan leihip na an thlen china chuan an tla chak lutuk tur ven na turin an trum dona parachute an mamo to hial zo kani an ron thlo let le tran dona thruster te kha an hanin phu vak maya chu chuan khawvel an hel kual na kong an orbita an thlok chak lutuk kha ati muanga chak taka khawvel an hel na orbita tang chuan muang zokin leilam an pana atmosphere an ron thlenin boruak nek na satakin a muak le a chu paltlangin leilama an ron tlathlazui char mai thin ani thlo theina dang ang bokin Starliner po hi tuyal thei alin boruak a phu chu manga thlok kwal vel thei ani chawa heng phu chuak tu khol hi thruster an ti a ISS an thlen theina tura a khol poimo ber pakhat thruster te hi harsat na siam tu an ni ta thungani Starliner hian thruster somni pariat lai aneya anan thlen chhonu hian heng zinga panga zet mai chu an thlo mek lai khan alo boi to reng mai ani ti an mu chuak thuaya pali te ro chu an tinung le thei hlau zoka heti chung hi chuan mihring thlo pui le na chi ani hau lo mai ari sa sang to lutuk Starliner hian tuyal thei tan nitrogen tetroxide ta manga chu tuyal thei bom chunga an da a van sang khawot le pressure niam tak noya po chu nitrogen tetroxide chuan engine lam a thlen zung theina turin pressure pe tu amamo a chu ta tan chuan tuyal thei bom a hian helium gas an da ani he helium gas hi alik ti an mu chuaka le atrangan thlo chu ma po hian helium lek hi voi ni an mu to a an thlo chu ani tur po chandang wang nen voili an chon pha to nge a an thlo chu don po hian alik tho na a ngai mo om tham nia an hriat lo awangin a thlo chu apui ngama an ngai ani helium hi ali kani chuan tuyal thei bom chu aphui chia lo ti na ani a aphui lo ani chuan tuyal thei nitrogen tetroxide chu aput ru anga vankhawhthei chu apuak dup thei don ani hetianga helium gas alik na chan hi Boeing lampo in a chan an hriat mai bik lo thu an soi thuaya NASA commercial crew program manager Steve Tichachuan data lama har satna ani thu asoi thunga hetiang ani tak nuai awang hian astronaut pahni teron phur hole tur hian Starliner hi arin tlaka ngem ti chu zo na lian tak ani ta a zu ni ruk nulama chuan heng thruster chiang lo te en fia tur hian NASA le Boeing te chuan hot fire test an ti mai mang chuan an han check vela chutian test na lama chuan heng thruster te hi ani na tur ain an sa thina an overheat thina ni ti an mu chuak ta ani an mu chuadana chuan he leya he khol manual system an test vel laya direct taka ni in a chhun lai takmaya an test kha angi lo ni in alanga ni eng in a chhun lo na laya an han test le tangata pangai takin athok theita ani ma se engineer te chuan an ron thlo le de line heng thruster te hi pangai takin an function zui zelang em ti an chiangam bik lowa chu wang chuan astronaut pahni te tel lovin Starliner chu leya thlok let le ri phot turin thu an titluta ani Butch Wilmore le Sunita Williams-i te chu an hisap ai re van theng renga chuan an cham angai don chiang tamaile NASA in mual pho po huama hetianga thup le zep tri tre tum lova thil an ti hi afin thlak le zoka risk la in an ron ho konga Starliner hi puak lau se chuan mual pho na top khok le chan na satak a thleng jok thei don ani kumsang ni pathuma Columbia vankhawhthei aron thlok holam apu wanga kalpana chola le astronaut dang parukte an thi na kha ala hlui lo hle si a NASA chuan Wilmore-a le Williams-i te hruai ho dan tur an ngai tu chara khoyemo a leyamin wanga Mexico phanin ban le tangemo MS ti bas chiat wanga bas dang hantir ngal mai emo anga thilol samani hau lo nun na khoi thil ani ba ka
dollar makta duai tel ti che pha ani tlata wangin Anmahni hruai ho tu tur hi du hun huna tir thei mai ani lowa nasa chuan kong adap taruaya August ni somni pali sang ni somni palia chuan thu ti tlu in Starliner manga ron ho chu ariski lutuka wangin ISS anom ri anga kumsang ni somni panga February thla a nasa ne na thok dun tho SpaceX 10 vankhawhthei an siam SpaceX Dragon an siam manga ISS han om le ri tur astronaut te aphur chho huna aron holama tuna ISS om then khat te baka mikhwal cham rei te pahni hi aron phur ho turin ro manna an siam ta ani he SpaceX Dragon thlok chho hi SpaceX 10 van theng ringa mi hring an handa voi som na turani a achunga chuang te po hi NASA SpaceX Crew 10 ti in an ko ani Boeing ai chuan khawvel sual thlo chhuahsan lama chuan an rin tlak de hlek zok ri ni inalang SpaceX hian NASA nen dollar tluk le ding on ni le point ru khu zet contract an nei ve mek ani ti chuan an thlo chho na ber Starliner po chu ami phurte tel lovin leilama thlok le tin harsat na tok lovin September ni sari sang ni somni pali chawmalam khan New Mexico a atum le ta a NASA le Boeing company mi thiam te chuan a chiat na chan an zir chiang char mek ani heng astronaut pahni te hi an tumai rei dai cham ma se van theng renga che tlat konga experience an nei hnem dun hle to a hei wang hian nun pa ngai taka nun dan tur an hria in an hun nei te tangkai taka mi hring ta tan man an tum tlata ISS om 10 research an nei mek te chu an pui thin ani NASA an tho ma hian Navy captain an lo ni ve to boka hun har sa a khosak dan chu an thiam hle tura angai thei ani hei mai ba ka hian hetia Starliner an test ma po hian Sunita Williams-i hian space a ni zathum somni pani zet hun alo han mang to a Butch Wilmore-a po hian ni za som sari pariat zet mai alo mang ve to bokani hetianga na an tho mop pa ka hian US president thanna a vote thlak tum November ninga khan van theng renga tang hian electronic ballot mangin vote an ron thlak ve wang boka Trump ange harisi an vote ang le o hei mai hi anilowa an thei angin space a anom chung hian Christmas te an lo lom ve a Christmas putar lukhum khum chung te in thla an la a khat thalak kha alar hle ani kha khat thalak an mu khan mi then khat chuan June thla thlok chho kar khat lek cham turin Christmas putar lukhum an ken chuan Christmas cham turin anin ring ru sa ni ang chu an ti hiala han ngai tua mai chuan a om ve fu mai ma se kha an ken sa ani bik lova September ni somni pariat sang ni somni palia thlok chhota SpaceX Crew Dragon vankhawhthei manga astronaut pahnih ten an han ken chho sak nu ani heng mi te pahnih thleng thar rual hian Sunita Williams-i le Butch Wilmore-a te hi March sang ni somni panga chuan an ron ho thave thung don ani Sunita Williams-i hi India ram hian a in ti nei tu hle a India piang lo ma se India mi thla kal zel ani a ma se Slovenia mi te ne na thla pol ani tho thunga heti lai hian Indian thla ani ti en tir na turin India mi te ei tur ngai na tak mai samosa chu space a keng atani tuna hian an ron ho na tur SpaceX Dragon vankhawhthei hi an endik mek zela atira khan an ron thlo ho thei hun tur kha February thla ti ma se he vankhawhthei thlo chho hun tur hi a khol en fel na atan hun tam zok an nei na turin March thatop lam thleng hun anin pek bel meka chu wang chuan ama pera po March thatopa bak an ron ho thei lawang ti hi an chungchang thu thar ber chu ani mekani US President thar Donald Trump hian SpaceX nei tu le a tho pui ni bok Elon Musk chu Biden administration in van theng renga an nu chhe tak astronaut pahnih te hi hruai ho turin tun hnaya a cha le a an plan aya ma hian an hruai ho pha thei emang chumo atul dana zirin an ni pahnih chanchin hi kan la zui zel don nia